Season 4 ah chuan Chloe le Lucifer chu khei sang sang ching felin an la thok dun renga ma se Chloe chu Lucifer la ka tang chuan ain la sang to hle a chan po a ma thil thleng a mu to wang ni in alo ngai zon ve pa chu ramhoi ang me ni ti a hriat na chuan ne lutuk chu harsa ati tir ve a Chloe chuan father kin le wa mu in Lucifer chu shemmun lal pa sual tak nge ani a in soi anga angel ama mangai tu ti hriat chian awatuma atir chuan an pani chuan thutluk na siamin Lucifer chu aom na hmun tura thon let le an tuma ma se Chloe chuan aril ru thakin alo mangai ve te po aniang chu tianga ti tur chuan ain peilau thu father chu ashil le a ma se father chuan chu an thutluk na chu amma a ti hlotlin atum ta thungani tual thana tam tak then tirin Lucifer chu ani na dik tak hailan sak atuma ma se Lucifer chuan chu tiang thanga chuan ok du lovin Chloe point priest chu athil ti swalte a hailan sakta zoka ti chuan priest po chu man ni in arong bon atang chuan chol tir ani ngal bok jela anda nu chuan Chloe chuan avatlo a jela chuan priest chuan Chloe bula shilok na a Lucifer le amang e masaber chuan khovela sakol anti chu atur thu ain ziak ti alo shila Lela ma ril ruha taka aom dan chuan ela chu thian tha siamin ela pathian rin na nei to lo hne na chuan hlim na zonga ti chuan den chuan Linda chu Charlotte achana wanga aril ruha ti zia om nan awa mu ve bok chu ti mek lai chuan Linda chuan amane del fa apai ni ti the chuakin Mace chu an che nei na chuan aron in son lut ve ngala anin thian thatna ti nget tur le note lo piang mai tur vek him turin ain petop ta ni chuti rualin amena del le Lucifer te u naw remel chu khovela aron thleng thavea ngaklel takin annau te lo piang tur chu alo ngak fe ani chu angel chan ve mishing chan ve ni tur nau te lo piang tur chu van lama en kola lak chau dei adua ti chuan amena dil le a u naw nu chu note en kol na tura anril ru ain mu dik lawa wanga in bein amena dil chuan afa chu laya en kol adu thule mishing te po angel ti ang thawa rin tlak le fel an ni thu chu ashila Linda po chuan naw singin aminga Charlie ti asa a Charlotte chia reng nana aphu ani amena dil chuan Lucifer case lak pakhata tleirol pakhat tha ani ti an mu chuan ara phak ati in sheom ati hle a afa pa chu van lama en kol mai thazok donin a shele tani chuti lai mek chuan Bible evi if kan ti kha khovela ron thleng thavele in angai zong hlui Lucifer ne na anin karon ti nun le aron tuma Lucifer chuan ama ang buka Chloe nen case an la khoi dun renga wangin if chuan athi khle a an pahnia inzom na nget tak an nei ti an mu te chuan a thik na ati zual em ani chutiang ani ta ka chuan Lucifer a Chloe bula aw piang chuan anator the na atla niam tu tula if chuan Lucifer chu fuin amma aswalte tilangam turin atia Lucifer chuan athuron chu zomin misual an zui te bula chuan ama a in tharum tho a wara chutianga ati ta ka wang chuan chutianga ati ta ka wang chuan Lucifer angel thla po chu ram huai thla a alo changta a chu Lucifer a mishinga changa ram huaya ain le na masaberani a dan chu du lovin Lindai bula bok chuan tranpuina awazong le a ama anga mithatak ni le a Chloe beise ang tak mishing ni le adu ani Chloe chuan Lucifer chu kin lia shilong na soikha shilve in Lucifer chuan if ne na anin kar chuti top atum ngala ma se chuti mai hanti top thei alo ni lo if chuan ol samte kaltir alo tum haulo mai Chloe chuan Lucifer a sheom tilu tuktur nemin mishing ani anga sualna anei ve ti awanga in tilungai lo turle ama chu in ngai dam turin afuya ti chuan ama ain ngai dam theina ane hnu chuan mishing pangai ang mel apule theita ani season top don lama chuan if chuan kin li chu prison atanga la chuakin athata ti chuan Dromosa ramhoi sual tak mai chu ako chunga alu tirbok ifin Dromos chuan Lucifer chu shemhun lama ale tile thei abei se baka mangai taka kumkhu a hun an mandun thei abei se ani ma se Dromos chuan if chu phatsanin Charlie a note du tak chu akit nap ta zoka atum dan chuan Charlie te chu enkol seilena shemhun lalpa ni tir atumani
Eve in chhir chuan Mace le Amenadil te Chloe te le Lucifer te nen chuan no te chan chhuat chu an vatum ta a Jemosa ten an hne trep tia chuan Lucifer chuan lo thei lovin amma a ramhuai om chu man chu angai tatlat mai ramhuai zong Jemosa tiam chuan shemhmun lama a thon le ta veka atopa chuan Amenadil chuan leia lindai ne na afapa enkol seilen chu thil tha a angaya chuti lain ela point pathiana rin na thar alo nei vele bok if po in muchuakin akalbo ve taboka Chloe point Lucifer chu ani na ang angapomin anril ru dik tak in shiltonin indu tak chuan anin fop ta a Lucifer chuan shillok na chu alo thlen dik a hlau ema ti chuan rilrun na taka om Chloe chu akal san le ta shemhmun lama kir le in lala ava om le a lala ni chuan ramhuai ten khovel an lu khat tur aweng theidon ti a in shiani season nga na chuan leya thani lai alo liam le to a Lucifer tan chuan shemhmuna akir le na po kumsang tam tak ang ani shemhmun lo thleng tharapiang te chu annun a sheuman ti lai ber huna kirtir le in ati sheom le thina annun ngai sheom ber chu a hmannon tir seklom mai ani leilama chuan Amenadil chuan Lux chu a una pa ai o in alo en kol ve boka Lindai fapa Charlie point shetlang ve ve in Amenadil chuan a fapa chu a thi mai a hlau thong hle chuti lain Chloe le Mace chuan Lucifer om lo hnuwa annun ruak te chu an lo in shilton ve boka Lucifer om lo lai chuan a phir pui pa ama it sik em tu Michael chu leya ron theng vele in Lucifer ang chi a ron omin aron leng vela ma se Lucifer thian thaber Amenadil le Mace le Chloe te chuan Lucifer tak takani lo ti an lo mutlang vek thung Michael chuan Lucifer thian te zong chu tur manga tha atum ta a Michael chuan Chloe bula chuan pathianin Lucifer ta na Chloe chu ape kani ti shilin an pahni chuan omdun tu renga ruatan ni thu chu asoi boka Chloe chuan mak ati tak zetani Michael chuan athu anga a om lo chuan Charlie chu thi thei ani thu in Amenadil chu avau boka Amenadil chu shemhmun lama rang takakal ngalin Lucifer chu Michael chungchang avashila leya lokir le a phir pui a unau pa chu ronsing fel turin ashil Lucifer po khovela ron kir le in Chloe nen chuan hlim takin anin tong le ta a ma se Chloe chu pathian pek ani ti vel Michael na ashila wang chuan Lucifer hnaya om chu angam le lawa Lucifer le Michael te po in machonin Lucifer chuan a hmaya tak demon blade chuan asata a ti chuan a phir pui pa chu ama anga engtika ma aom theito lo nan asiamani Lucifer chuan Chloe chu aril ru siam fela abula om turin asoma ma se den chuan Lucifer chu do theina nei turle Chloe chu hun tho siam sak turte adu thu ngeya alampan tir turin atia Chloe chuan Amenadil hne na tangin pathian thil thlon pek dik tak chu a theina le thiam na te an ni baka Lucifer zun chuan ama omzia anei velo thu te le alaka aril ruput mangte chu aril ru dik tak ani thu alo shil ve boka Chloe point Lucifer bula om achak lo thin na chan chu a hmangai le du wanga ni ti she thiamin Chloe le Lucifer te chu in rem takin an om theita a Michael chuan Mace hna chuan Lucifer chuan thuruk aze plat thule anu Lilith chuan athi theilo na sutin leya hun rei takata a chen ve to thu ashila ti chuan Mace chuan anu tar le thimai theidin huna ding to chu vatlo in chu tiang din hmunna alo ding le tharau anei velawa wang chuan thinrem na in akhata Michael point den chu lauti buain Lucifer chu ramhuai dik takani ti den an asia chuan mishing te achan him thei beisin natakin akapa ma se Lucifer chu den aka na atang chuan engliam na ma atur lawa ahim hlawa Michael chuan athil tum thlakin Chloe chu akidnap le ta zoka ti chuan lo thei lovin den chu ramhuai asiat om chun nen chuan Chloe chan chuak turin an tho dun alo ngai ta ni Lucifer an Chloe an chan chua chuan den chuan Lucifer ramhuai ang maya angain angai sakzia an hua arin ang em asual an ni lo ti chu ringin aril ru asiama mi zong in Chloe chan chu anile ta chu an loma Amenadil chuan ti pal thil thu tak zatin mishing hau hun chu ati ding pala
angel ani anga apor te chu afapa angai tu ema wang chuan aron kir le aloni chuti lai tak chuan Michael le Mace te ron thleng ve ngalin Michael chuan Mace chu alaka arinom chuan tharau nei tir ve a intiama Lucifer le Amenadil po in Michael chu intiam rualin an beita vaka ma se pathian chu ron in rolin afate in rem lova anin sual chu adu zong ani tlat silo ti luina chuan afate chu in rem tir antuma ma se Lucifer le Michael chuan andu bolo mai pathian chuan Michael chu khovela a om ve phal lovin ani ero chu Lucifer anun dan hriat chian tumin khovela chuan acham ve taria Lucifer po indam chunga alung oilo na te soina hun rem changa alo mang ve bok pathian chu anunna alo in ro reng thina wanga alung oilo na te soi chuak ve in ma se pathian chuan Mace chu atan tharau nei na hun tha alo om thu silin pathian chuan achak na te a hlau zel thu a soi chuak ta rup mai ti chuan a hna atanga chol adu to thu te a soi chuaka Lucifer chuan Amenadil chu apa ai o a pathian thar ni tura ti in Amenadil chuan alo hnial thunga ti chuan Lucifer chuan chung an har satna sang te chu akuta tlak ti rem ti in Chloe ne na wana anom dun zel thei zia fin fiana khun tha a angaya van lama po Michael chuan Angel Army te lo ko khomin Lucifer chu bei pui alo soma Amenadil chuan Michael a thil ti awanga pathian po ina achak na te lo zelani ti hre chuakin adin mun atanga bandu na ril ru anei theina na ti ani ti hre chuaka ma se pathian ero chuan athil tum dan reng ani thule chol chu adu tak zeto thu alo soi ve a ti chuan Lucifer chuan thil pe ka tan pathian le pathian nu te chu in rem tirin an pahnih chuan an hna atang universe danga pathian nu in a omna tan alo siam loka chuan an chol dun ta a pathian chuan akal san ma chuan Lucifer hnena a om dan le anun phunga wangte a chuan thu asila chuti lai mek chuan den chuan Chloe tan case pakhat lo chui zuin Michael chuan den chu athi ang takin alantira Michael chuan Lucifer chu wanghmule in Chloe nen chuan shem hun lama let le a nupuya nei turin awa thlema Chloe chuan den alaka in chirna ane na sat ema wangin tharau te po ama anga tha ani to lo ti in asila mi zong in den an sun lai chuan Lucifer chuan den a hun kal to ti awang le a hun kal to a ati suala ain chir ema wang chuan tharau shem hun lama akal ti asia aril ru anna hle ti chuan ama ayan sa in Michael chu ne atum le ta pathian ni a mi thatak tak shem hun akal thin te chu kal to lo tura an dan siam that aril ruk ta ni Michael apo in van lama rawlo relve mekin flaming sword semtel thekha akuta alo nei le to a unaw nu remel chuan dan atuma wangin alo that mi amai bok ti chuan wana chuan in dauna chu tran ni in Lucifer Chloe Amenadil le Mace baka Eve tele angel tam tak te chuan Michael chu bai an tum ta a ma se chuti atum na lama chuan athi pha ta ni ti chuan athi dona chuan den athi na awanga in thiam lo na te in ngai damin a tharau po chu van rama akal ta a Lucifer an Chloe athi ti an hria chuan rilrun na takin van ram lam chu apana han chan chu ale atumani a hun kal to awan ram kal phal ani lo wangin a kal kong chu a hau takin a hlau om hle maya van rama chuan Lucifer chu mi pakhat Lee Gardner chuan lo puin Lucifer an ata na shem huna tanga chan chuakin van rama Lucifer awang liao om thei ni in ani chuan thei to pin alo pui ve le a Lucifer chuan Chloe chu chan chuakin leia a om le thei ta ni ma se Lucifer chu van ram kal phal lo na abo chiata wangin athi ve le ta thung leia chuan Chloe chuan chemtel thei themhmang chuan Michael chu ne in rin lo takin Lucifer chu aron lang le hlol mai Chloe wanga ain hlan na ti awang chuan ngai dam ni in pathian thar ni tura ruat alo ni a ti chuan Lucifer chuan Michael a thla te chu tan sakin khongaina sang tak nen khovela cheng turin hun thadang apele a season 5 top dona chuan Lucifer ma angel zong chu bok khupin an chunga ro rel du thar ani angin chibai an buka chun zom le tur